heti hun laia hmeichhe te nei hluber chu an thiang hlimna ani thin mase thiang hlimna chu mi pakhat dot soi ama bum tu ta na hlan ta a thin rim a zo ta ni ber kum sangkhat zariat somruk pakhat dei to khani Las Vegas, New Mexico Santa Fe Trail a hian mitam takin nun mangin ma an son na sa a heti lai hen an kho a soi hat hmeichhe pakhat a oma Paula Angel ani an chung go background a tha a an re theilova a mel tha in asama sei nap maya asama duma amit adum moi hle boka mi te ena hlo ema avon la avar nalina mam em bok an chung kwa la minaran chung kwa an nilova Paula la hi in ti theilem lova anung changa tha in anem em mai le ngal mi patam takin Paula hi an be se ngei mai masi anu du zong adu thu sam mi pa an la ho lo Paula po in du thlang thei se du than thei tur tam taka ma an in lan china an in tar chin ama Paula po hian adu thu sam ala mubik lawaniang o nang hi ini hanti mai tur la mubik haulo ma se huntle maliama a Mr. Right chu aron in lanta Paula hini tin puan three chin ani a zana a all chin kumsam ni pani mi one Miguel Martin chu aron lang ta hlol mai a puan thrui na ina aron lu rwal chuan Paulai nuna po alut ve ngala ni ber mai Paulai po lo dang lam ngal tlat mi padang ang ani haulo Juan Miguel Martin hi en mai po a tun lai tong takatlangwal kumsom ni pani mi lek chelo tak mai ani tlat an in tong chu magic ani ringot. How can I help you? By letting me take you out. Perhaps. Juan Miguel a mutchia hi Paula chuan o hei nge hi ani ativeta chuta Juan hi Paulai chung te du zong takalo ni ve bok chung ko changtlung tak hausa anlo ni ve boka perfect match ani ringot Juan te hi an hausa in thil an ti thei tak zeta New Mexico Santa Fe a cheng ani anin ngai zonga hunan mang chau ve zela Paula hian a thiang hlimna chu pasala nei ma chu aven him tur thu abial pa Juan hi a shil thina heti hun lai han mi chiate za omna chu an thiang hlimna le pasalan nei hian ni thin Paula hian Juan hi nei achak ve em to a engtika nge o in nei puya hian min so manga ti vera ro thin ma se Juan ero chuan in nei ai du masaka nei thuril berle mangai na tongkam tin reng nen Juan chuan Paula chu thlema kan in nei don thawa lawm ti in Paula po hian an in nei nge ringa engkim dang aina mangaya a chil em to boxi a thil nei hluber heti lai po a meiche hlutna an te na a thiang hlimna chu Juan a hne na chuan a hlan ta Paula hian Juan a mangai em awang hian thil dang zong chu a hnol vek heti lai phei hi chuan thiang hlimna lo chu meiche hian nei ro hluwa kan nei lo Paula hian Juan lo chu midang tuma ala ompui ngai lo bok mi pa zong hi apa ang vek tura ngaya pachale za tak angin aring dik hau lo Juan Miguel hi mi pa za ani hau lo zana zumhuna nula tenina hau chu ati thin le anuam ti em aloni no chi zuar te dorin zan huna chena dot soi chu atan chuan a ol lutuk Paulai po hi akong shen kodot angvel lekani Juan Miguel anun dan chu Vegas mi te soi berani ta Paulai pon alo sheve ta nge an pani hian mi te shetlar an ni ve miawa mi nan rel sep tamai Paulai po ana tak zet Paulai hian mi pachadik tak adu thu sam chu atong ve taimo a intia in nei thleng alo tiam to a ankal thui to si tuna la arin omlova arin omlo na la mi pui hriat khopania he han Paula hi adeng tak zeta in chua chal a hunta
kumsang khat zariat somruk pakhat Las Vegas, New Mexico ni kumsom pakomi Paula Angel hi abial pa mangay na tinain atizak mek an in mule masak ber chuan an in chhuah chhal ve na sa Paula hian shevek ma se an in nei phot chuan a that vek a ring neyala du reng a virginity ala to in nei na che in aza omna hum thei bok nen wanan thiam taka a thlem chuan Paulai thinrim na te chu chem damina omle ta nang chawi ini ati le ngoi ngoi chuan Paulai po asak reng thei big lo. You're the only one for me. Ma se mo wan hian a ti hi a hre chiang lo tuk milem mai ani Paulai hi kaltir turin hun ala duri mai ala ngak ri mai ani naktuka karon kalanga kan in nei na turin pui thiam ka mungal bokang atita a Paulai bula chuan Tomorrow, I'll see the priest. Paulai chu hlim tak ka zet a thil hriat du bera shemi awa annuya azaya angai to na chuan a hun a thleng don ta ni hi kami padu ber ka nei to don ti in angai to ma se he ami padu ber thil tum hi ani ve hau lo Paula hian wana chanchina hriat lo chu wana hi pa ani kumsom ni pahni mi pa ni in chung kwa neya fa po pangala yan nei to Paulai bula chuan naktuka puithiam ka bianga karon muang che ka tiama che ti in akal san khani atuka chuan aron kal talo renga lungai takin Paulai chona lo nga He said he'd be back. He promised. khua atlai zela a hrethiam ta wan khana lo fiam mai ani abumani kan soi tu ang khan heti lai hian hmeichhe ti ro hluber chu an thiang hlimna ani kan ti ang khan tuna chona chiang ta Paula hian a chiang cha anei hluber chu mi bum mangin alak sakti hi alom lo tak zet nal takin in cheya Paula chu zana chhuakin an khonom chen na mun zana mi te khosak thin na lam chu panve ta anal ema wan va muwa athil hlo tak akal san tak nal taka mu chuan in thir tur te pona du ve ni ang ama hian be se na tle mala omani theye wan chu awazong ta siam that thei ani le takin ti in wan chu va muta thudik soyang itiam in nei na kha ilen donem avati zanani inti hlimna in kota chuan chung ko langsar taka mi te pahni chuan in bia an in hauta mi zong in an mu vek wan chuan nei atum ngai lo shim thote soin Paula bula chuan avakun naya nang mi mol hi avati ta apoi lutuk anadon emani meichhe du sweet mai Paulai ti ang tan po nat ngoi na nat zok na thamani wan kha alo in thir lova alo nui so zo ka ni ber You little fool. Paulai chuan a chemken in ve na ta na a ken zia thin chu phorin wana hnung lama chuan va vit ta wan chu ron hoile ta aron ena a malama Paula chuan anak ru chunga alo vit le na tia wana le chu Paula chuan a hnunga chuan a top na na vit le ta avain voithum avita hi athi puita ni Paula hian tlan chhia ta tum chuang lo aril ruwa chuan aza omna a chan himani Paula te chung ko hi chung ko hlun le lar tak ni ma se apoi khoi te chung wana te chung ko hi mi hausa mi hriat mi thil ti thei takan ni Paula te lam ai chuan an lo che thei deu fair lo takin an che ta lawyerin lo tak thil ti thei si an manga rorel tuber judge po an lei Paulai hi na berashem ani theinan kumsang khat zariat somruk pakhat march thla chuan Paula Angel chu first degree murder a thiam lo chamtirani ta khaihlum turati ani Paulai vandoina hiala top mai lo ti hlumani ma atan laya ama aveng tu a custodian sheriff Herrera hian Paulai hun hnung lam chu meidila alo chantir ve bok Only 12 days to live.
he sheriff hian polai ril runat taka omto mek chu ti inat belin ti thlabar belin in ti hlimnan takalo mangve boka ni tinin o ni som pahni che nei ta ni kwa che nei ta ti ten asoi renga anui so a miswal takani polai ril ru angong na tan tur zia shia nuama ti zok tlat mayani polai chu azam pha ema ataksa chu achiat tur aina saina chia a aderdep em boka eituran pe thasi lo atop lama phei chuan khaihlum ani ma a athi mai lo khop anita ti hlumani mani lininga vela tang phei chuan adam chhuana nawat ka te anlo intir top mai thin an khomi te mit ti tlai turin an ti hlum turni thleng chu pola hi dam thleng theya kholaya ti hlum turani angin khomi te chu an ron chuak supa ei tur ten ron kenga an fa te nen picnic tur ang main polai khaihlumani turni hian an ron chuak sup mai ani polai ron chuak chule khomi puite a thong hle a chan chu a cherin a por em a chaw hle bok anu phei chu mi pui zinga lotel vein a fanua mu chu ril ruana tak zeta ama ti hlum tu tur chuan a buat sai ta a khai ta ma se akuta lo phwar the ingil hlo mai ti swal poi takani ama in chwa zalen tumin pola chuana beya a ngonga khoya sheriff chuana ke a awawani na va pot vak mai ani kha polai chu a in chwa zalen theilo nan a ke a awapota anun ron thak tak zet hetia che dan po hi ma se a ke a alo po vak chuan omzia anei tak lawa chuan mi puite chu an thinarima polai chu zalen theidin muna ading ta dana omve a zia thlap ni lo ma se mi tu emo khaihlum turati ani a adam kho chwa pal chuan azalen the pathian thil tia an ngai thin polai chu atlan chiat man chuan azalen thei reng mi then kha chuan tlan ro pola tlan ro an lo ti a ma se tlan tur po in polai hian chak na reng anei si lo avoi ni nan sheriff chuan a khai le ta polai chu april tha kumsang kha charia somruk pakhat ni sathatni taka chuan athita meichhedang hetiang polai din mun anga ding ve dangte thinrim thut wanga poi khoi te chu heti lai 19th century vel hi chuan crime of passion anti a meichhedang te chu zalenin an chuak le mai thin polai ro awan duai ta ni mitam tak soidan chuan polai an khaihlum na thingkung cottonwood tree anti ang hi an na rong a hringa tanga a in thlak hian a englam gold rang ka chak rong eng anga in thlak thina ni a hian khaihlum na thingero hi chu thi sen rong sen angin a in thlak thin to ani anti pola angel tak tak chu hei hi ani